Hmasain Chanmari Pastor Bial Senior Department inkhawmpui hmangtu zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei dar 10 leh minute 10 lai la pel bawk a, erawh chu inkhawmpui te kan ni bawk a, ah tlema kan lo sawmkhat kan lo pel deuh ni pawn min hriat thiam ah tih te kha ka awm e. Inkhawmpui tih tur hi inkhawmpui tih tur hi ka hrethiam chiah lo a, kar hmasa khan naupang inkhawmpui kan dawng a kan kohhran a. Chairman leh a Secretary, Bial Chairman leh Bial Secretary pawh khan pui leh pui kha an hman pawlh a, kum upa lam pang tawn nia chu kaina hman pawlh thei tura ka ngai a, ka lo hmang pawlh deuh nawk nawk a nih pawn an inhrethiam dawn a ni. Tin, ka sawi dan ri veng chuan inkhawmpui tih ka sawi chin dan a nia, erawh chu a dik lo zawk mai thei a, a dik zawk ka hriat lo vang te pawh ni phel kan sawi hmasa dawn a ni. Vawiinah hian ka rilru a thil tam tak a rawn lang a, he hun ka hmang tur tih hi May thla atang khan ka hre tawh a, chumi chhung zawng chuan ka thusawi tur ka rilruah ka ngaihtuah thin a, zan nunna te ka hun awm ei changin ka ngaihtuah neuh neuh thin a, sawi tur tam tak a awm a, amaherawhchu chu kan hun te a tlem a, chuvang chuan vawiinah hian Tleirawl tena kan mamawh ni kan ka hriat, Senior Department zirlai tena kan mamawh ni ka hriat, tunlai khawvel leh tleirawl te tih ang zawnga rawn sawi ka tum a, tin sermon tawngkam anga han tih chiam kha ka thiam chiah lo a, tin kan eizawnna hi zirtir hna a ni a, zirtirtu chuan thil sawi tih hi kan tum ber a ni a, a sawi fiah lampang a kan rilru awm ta se thain ka hria a, chutiang zawng hun chu hman ka tum a. Tin chu bakah ah kan class lak hian darkar khat hun kan nei thin a, darkar khat han pelh chang te pawh an ni kan hmuh chang chuan chutiang te ni vang chuanin sana en lo a ka lo sawi pawh ni chuan min hrethiam ula, amaherawh chu chutiang em em a rei chu sawi ka tum chuang lo ni te kan sawi duh a ni. Le Bible chang Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang u. A tih hram chuan Senior Department zirlai te khan Bible kan keng a nih chuan min lo chhiarpui ve hun a thain ka hria. Timothea pahnihna, Timothe hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung hnih, Timothea pahnihna bung hnih, chang 22 hi kan chhiar ang a, chumi hnuah bung li changa kan chhiar leh ang a, chuan thuthlung hlui lama mi kan chhiar leh dawn a ni. Timothea pahnihna bung hnih chang 22. Nimahsela, tleirawl chakna te chu tlansan la, thinlung thianghlim a Lalpa lam apiangte zingah chuan felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te um ve rawh. Tin bung li changa bung li changa a phel leh lam kha. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Tin, hun a la awm tho in ka hria a, chuvang chuan Thuthlung Hlui lama mi a Bible bu lian keng lo kan awm takin Samuel-a pakhatna, Bawng 17 chang 31 atang hian kan chhiar ang a, a karah ka chhiar ta zeuh zeuh dawn a ni. Lal Davida lal a la nih hma a ni a, Philistia ho leh Israel ho indo tur a ni leh laiin Davida hi tleirawl te keimahni ang rual, Wena Senior Department ang rual a nih lai hian indona hmunah a kal a, chutah a thil tawn chu a ni. Tin, Davida chuan Saula hnenah, Amah avang chuan tumah, tumah rilru zam suh se, i chhiar loh hian chu Philistia mi chu ka va bei ange, a ti a. Tin, Saula chuan Davida hnenah, Nang zawng chu Philistia mi bei tur chuan i kal thei em lo ange, tleirawl chauh i la ni si a, ani zawng a tleirawl tir ata indo mi a ni si a. A ti a. Tin, Davida chuan Saula hnenah, I chhiahhlawh hian ka pa beram ka veng thin a, sakei bak nei emaw, savawm emaw a lo kal a, beram lo zing ata beram lo a lak te hian ka um a, ka bei a, a ka ata chu ka chhan chhuak thin asin. YouTube ah te, TV ah te sakei bak nei te, savawm te kan hmuh thin ka ring. Chumi mitthla chung chuanin. Davida thil sawi hi ngaithla ta ila. Tin, mi bei tura a lo thawh te hian a bak hmunah ka man a, ka bei a, ka tihlum thin a ni. I chhiar loh hian sakei bak nei leh savawm chu ka lo tihlum ve ve tawh thin a. Chu serhtan lo mi Philistia mi chu anmahni angin a awm ve mai ang mawle. Pathian nung sipai te a cho vei a, ka rawn chhiar chhan ber chu Pathian nung sipai te a cho vei a ti lai hi a ni. Tin, Davida chuan sakei bak nei kut bawr ata leh Savawm kut bawr ata mi chhan chhuaktu Lalpa chuan Philistia mi kut ata chu mi chhan chhuak ang a ti a. Saula chuan Davida hnen kal teh le, i hnenah Lalpa awm ang chu a ti a. Kal teh le, Lalpa, i hnenah awm ang chu a ti a. Lalpan kan zat tan malsawm rawh se. Le kan ngaihthlak tak ang khan vawiin a ka rilru a rawn lang ta ber chu ka thusawi tur atana ka rilru a rawn lang ta ber chu tunlai Khawvel a tleirawl te dinhmun min chimtu khawvel thil chi hrang hrang kan hmuh theih leh hmuh theih lo mite heng hi engtin nge kan hmachhawn ang? Hetiang karah hian engtin nge tleirawl tha tak kan nih thei ang tih te kan nun thei ang tih lai hi ka rilru a awm a, chuti zawnga sawi chu ka tum a, ka sawi chhuak zo kher lo nih pawn kan ngaihtuah zui atan tam tak chu chhawp chhuah theih kan inbeisei ni. Lehwina Senior Department zirlai te hi Kan pian kum ni kum 15 leh 17 bawr vel apiang kan nih ka ring a, chu chu khawthlang lampanga mithiam ho in an sawi dan chuan Generation Z, Gen Z, Generation Z kan ni a, kum 20 kan la tling lo a, teenage kan la ni a ni. Chu chu khawthlang lampangah chuan nangni ang rual chhawm hian thil ropui tak tak an ti tawh thin a ni. Environmentalist ropui tak tak te an awm a, tin van deuha chanchin ruak a chhiar pakhatah chuan America rama nangmahni ang rual teenage ho hianin survey an nei a pakhatah chuanin nangni ang rual ho hianin sum leh pai hmanah te An thil lei tur zawngah te hian an hma mi te aiin an inrem thiam zawk ang hi a ni. A chhan an rawn chhui leh a, an lo pian chho vel lai leh an sei vel an lei kang chho vel lai khan America ramin economic crisis an tawk a, 1900 chho velah khanin economic crisis an tawk a, tin Asia khawmualpuiah pawh Japan ten a ram changkang te tin a hnu leh Europe ah ten tawk a, chutianga economic crisis an tawh lai taka a nu leh pa ten loan an lak te an lo luh thei lo a, chunga vang rilru mang ang taka an awm kha an naupang te nikhawhria nikhawhria rual an nih lai khan an chhungkaw dinhmun an hriat avang khanin inrenchenna chang te kha An lo te rawh chu kan rawn hriat ta a ni kan ti. Keini hi kan nih reng ka hre chiah lo a, marawh chu kan chhungkaw dinhmun te, kan ram dinhmun te, kan khawtlang dinhmun te keimahni ngei pawh kan inhriat chian a ngai ni tih kan sawi duh a. Tin, van nei deuh deuh kan nei ni keini ang rual hi. A chhan chu khawvel hmasawnna nasa taka a kal chhoh laia kawng lehlamah chuan Leikang chho, seilian chho kan ni a, kan pian tir atangin technology hmasawnna zar kan zawng nghal a ni. Hei A, B, B, C te, A, C, E, B, C te ti leh tawh technology an thenkhat chuanin kum thiamna hian tun hnaia an chhiar dan pakhat chu B, Z leh A, Z an ti a ni. Chu chu after Google leh before Google. Google hi 1998 September ni li a tih ṭan a ni. Kum 20 leh tlem a nih chu. Google awm hma leh awm hlui khawvel hi in thlak ang lam lutuk a. Eizawnna te a thar a piang nasa lutuk tawh a ni, internet base hi a ni. Internet base a eizawnna hi tun hma zawng eizawnna ai khanin kum 10,000 lawk te chuan a tam zawk en tih leh nghal a ni. Tunlai khawvela eizawnna hlawk ber ber te Sum tamna ber ber te hi internet nen atang lova eizawnna a ni tawh a ni. Chuvangin internet awm hma leh awm hnu tih sawi nan khan after Google, after Google leh before Google. Chutlai taka chu chumi inthen tawh hnu Google ah internet nasa taka kan hman tawh hnu a rawn sei lian chho kha a ni ta lo ni ang rual hi. A economic history ang zawng pawn Cold War a zawng a, hei kan senior te chuan a thleng a, USA leh USSR in epna nasa lutuk mai 1990 a tawp a, chuan Berlin Wall a chim a, Germany ram an inzawm khawm leh ta a. Chumi dawtah chuan khawvel khanin globalization an ti a, khawvel ram hrang hrang te kha insumdawm tawnna, insumdawm tawnna piah lamah an inkalpawh tawn a, culture hrang hrang kha tikhan an lawngkhawm a, kan duhzawng, kan thawmhnaw, kan inchehna, kan engkim mai kha kan inhman tawm ta luai luai a ni. Chutiang khawvelah chuan nangni ho hi chumi hma khawvel hre miah lo chuanin in rawn sei lian ta, in van nei em em a. Khawvel hmasawnna nasa taka rawn kal chho mup mup laia rawn sei lian chho in in chu lo leh ah chuan digital age, digital technology, information technology, tunhma chuan information technology an han ti phawt a, chumi hnuah digital technology an ti leh ta, khami pahnih inkawp kha kan sei len pui a ni. Tiru. Chumi awmzia chu mithiam pakhat Mark Prensky chuan sangni pakhat daih tawh kha a ni. Nangni ang rual ho hi Millennials ho leh nangmahni ang ho hi Millennials chu eighties vela piang ho kha a ni ta a, leh nangmahni generation ho hi sawina tawngkam a nei chu chu digital natives a ti a ni. Digital khua leh tui in ni ti a ni. Chumi awmzia chu in pian tir atanga in toys hman te kha digital leh a behbawm a ni a, in mi tithlaitu pawh a ni nghal ta. Mobile phone te, tu, tablet te, TV, tin in en thin pawh mobile game, mobile phone a tha thil TikTok tih te, tu, Snapchat, YouTube, social media, tunhma chu social networking an ti phawt a, chumi hnuah social media a rawn thlak leh ta a ni. Chu zawng zawng chu in pian tir ata, ni pawhin hriat tir ata in hman chho avangin a neitu chan in chan avang hian in mithiam te chuan in digital natives in ni tih a ni. Chu chu a thunga hruai tan kan sawi duh a. Chuan chung chuan kan mizia leh kan ngaihtuah nen nasa takin min hruai ta a ni. Nu leh pa te leh in nu leh pa te min nangmahni a u hret kum sawma u vel, kum 15 u vel ho nen khan in mizia, kan mizia a inawm ta lo a ni kawng tam tak. A chhan chu kan seilen pui an miau lo vangin chutlai tak chu nu leh pa leh kohhran te pawhin kan hriat chian a ngai a ni. Tunlai te erawh dinhmun Kan zir chian tak tak chuanin kan inang tawh lo em em a ni. Kan hun lai leh hun lai ve deuh chho ang a, keini pawh naupang te kan ni a, kum 20 chu awr kan ni a. Chu chu kan hriat chian a ngai em em a. Tin, anni pawh hian, keini pawh hian senior department zirlai rual pawh hianin generation gap awm hi kan hriat a ngai ta. A generation lai pawh hi luhchilh a chak awm viau a, marawh chu kan sawi tih hman lo ang a. Chungte ni vang chuan kan thil thlir dan kan hmuh dan tam tak hi kan tuipui ber digital khawvela kan thil hmuh leh kan hriat te hi an ding kai theih nasa em em a ni. Mithiam ten an sawi dan chuan keini senior department zirlai rualin kan ngaihsan zawng leh kan duh zawng kan it zawng te hi digital khawvel kan hmuh thin hian nasa takin min kaihruai a. Kan nu leh pa te kan pi leh pu te ngaihsan zawng awm kha kan tuipui vak lo a ni. Chu chu nu leh pa te pawn kan hriat chian a ngaiin ka hria. Chutiang karah chuan mi china a tu nawk a kan Bible chang chhiar Timothe a hnena tur pawh Paula'n a thuchah kha tiraw heng kan hriat reng a ngai a ni. Timothe kha keimahni ang rual hi a ni. Commentary lampanga an zir dan chuan teenage tawp lampang emaw early twenties emaw a ni ang an ti a, engpawh ta se keini nen kan in kan kum en rual tlang vel tur a ngai mai a. Chu chu Tirhkoh Paula khan a fa tak atan amah ngei Timothea hnena lehkhawn pakhatna khan ka fa tak, Timothea ka fa tak a ti a ni. A Saprawng Bible lamah chuan ka fa tak ti mai lovin rinna a ka fa tak a ti deuh kher a ni. Chu chu Timothe kha tunlai tawngkam takin a groom a ni, grooming a ngai a ti a. Rawngbawltu ropui tak bishop ni tura chher tum vang khanin nasa takin a fuih a, a zilh a, a enkawl a ni. Chuta a fuihna ropui tak mai keini tan pawh la relevant reng mai chu nang erawh chu engkimah fimkhur la tih kha a ni. Tunlai khawvel kan hmachhawn mekah hian fimkhur a ngai a ni. Chu chu sawi chho kan tum ang a. Ka thusawi dawn a ka inbuatsaihnaah hian kar hmasa atanga tun kar chho thleng khan Google Forms in online survey ka nei a. A bik takin Tuikhuah tlang a a Laipui tlang Senior Department zirlai te kha WhatsApp group in lo nei a. In zinga thenkhat khan in rawn chhang chhang Chanmari kan pakhat chu group kan nei chiah lo vang khan rawn chhang pawh kha kan awm chiah lo in ka hria a. Laipui tlang ringawt kha a tlem deuh khan ka hria a, kan Kohhran a Senior Department Tuikual Kohhran leh Chan Kanan leh Vaivakawn Kohhran palia Senior Department zirlaite hnenah survey ka nei a. Chu ka survey leh zawng zawng ka hrang hrang ka zawt a, tul engin kan sawi chhung a, chawhnu lamah pawh kan sawi ang a. Chhan hrang pakhat mah awm lovin ka ring a, a chhang ho chuan min hriat ka ring a. Chu survey ah chuan a chhangtu kha hmeichhia 55 i ni a, mipa hi 75 i ni a. A chhangtu zinga 97 kha lehkha la zir mek an ni a, zir tawh lo chu 3% an ni. Sawi tawng khan Tuikual leh Kanan leh Vaiva pawn an tel ve tih ka hre ta ila. Chuan interesting deuh mai, ngaihzawng nei tawh kha 64 nia. La nei miah lo kha 36 ni thung a, 37 te pawh tih thleng chu ni ta a. Ngaihzawng nei leh nei lo lampang kha kan thupui ni chiah lo a, ngaihzawng kan lo nei tawh ni pawn, kan la nei lo ni pawn tleirawl nun kan hmang chho dawn a, engpawh kan hmang chho thei ni tih kha kan sawi duh a. Chuan kan sawi ka rilru awm chu ruihhlo chungchang hi a ni. Kumin kum tih lampang khan policy pah April thla khan kan kal a, tleirawl chungchang symposium kan nei a, chuta lo sawi chu, chuta lo kal chu NGO hruaitute, tin Kohhran upa te, Sunday School hruaitute, KTP hruaitute, mi hrang hrang lo kal a, chuta sawi ber ber chu kan khawtlangah ruihhlo a hluan lutuk, number four a hluan lutuk. Chumi hnuah Champhaiah an han nei leh a, An lo sawi dual ber chu thil dang dang, sex leh thil dang sawi rualin ruihhlo dual thu a ni. Tleirawl ti an tam lutuk. Chumi hnuah Serchhip ah an kal leh a chu bawk chu an sawi a. Tun kar thla hmasa khan Saitual ah kan kal a, chu bawk chu an sawi ber a ni. Mahni kan thiante mah mita kal pawh chu bawk chu a ni. Ruihhlo dual ta lutuk mai hi min chimtu tunlai khawvela min chimtu langsar tak kan tana pawi si a ni. Hei hi keini rual nei ni lo kha kan Kohhran in Chanmari Kohhran chuan special camping hial kan nei dawn a. Ruihhlo vanga tal buai an tam lutuk, tal buai thar hi tam lutuk a ni. Mahni lawkah kan veng thenawm a, uaime hruaitu kha nen kan ti ti a, an mang an zia sawi. RV zu aiin a man tlawm zawk a, te ti. Chuvang chuan rui thar an tam em em a ni. Chuti karah chuan keini ho hian ngaihtuahna kan siam ngai ta a ni. Kan ban phak mai a, kan hmuh phak mai a, ruihhlo a tam khawp ang. Survey kan nei a, eh, chhana ah chuan ruihhlo, rui thei thil i khawih chhin tawh em tih hi la khawih chhin miah lo la fihlim hi Aizawl thalai tleirawl keimahni ang rualah hianin, eh, 75% an awm. A lawmawm khawp mai. Chanchin tha lo hrang hrang ten min den dawt dawt lai hianin ruihhlo, Ruihhlo an tih hianin zu te, drugs te, drugs chi hrang hrang te, in ganja tih te, cough syrup kan tih ang chi damdawi eh khuh damdawi tih thil heng zawng zawng vawmin a vai mai hianin la ti chhin miah lo, la khawih chhin miah lo kha 75% an awm a ni. Hei hian Aizawl a keimahni awm rual ho dinhmun hi chu a reflect phahin ka ring a, ka lawm khawp mai. Lo ti chhin tawh hi 25% vel an awm thung a ni. A percentage ang zawng chuan an tam khawp mai. Mahse, keini ang Sunday School kai tha tak mai inkhawmpuina kal zat zat zingah hi chuan ruihhlo lo ti sim zauh tawh kan awm a nih pawn kan fihlim hlen theih ka ring. Ka rilru rawn lang chu khawvel chen tur hian ruihhlo hi hmanraw tha lo ber a ni. Khawvel rei lo te kum li, kum hnih khat, a kum li pawh tling lo, kum khat ah pawh a ni. Kum hnih khat lek chen kan duh a, amaw kum li kum nga chhung lek khawvel chen kan duh chuan ruihhlo hi tih mai tur a ni. Marawh chu kan dam chhunga khawvel hlim kan than lai hun zawng zawng a hlim taka khawvel chen kan tum a, nuam taka hun hman kan tum a nih chuan kan tleirawl chhung atang hian Kohhran bel ila, KGB ah tel ila, Kohhran bel ila ka tih kha chawhnu lama hmu sawi zau kan tum ang a, Kohhran bel ila, KGB ah Youth Ministry ah te tleirawl chhawm inkhawm ah hian tel chho ila, khawvel Kum 10 chhung hlim takin thalai pawlah kum 10 kum 20 chhung kan chen chhung a, chutih chhung chuan ruihhlo hmanga khawvel chen kan thian to khan kum 10 pawn chen ka ring lo tunlai khawvelah hian. Chuvangin duhthlan theih ka nei ni keini ho hianin sawi tui chak maw viau kan sawi tui lo a, dawt leh chuan mipat hmeichhiatna lampang sex chungchang hi hei chu awareness kan nei fuh tawh ka ring a. School ah te pawh kan inzirtir ka ring a, a that loh zia nupa inkarah chauh hman tur a ni, sex hi. Chu chu tleirawl ten kan hriat a ngai. Tleirawl chakna bansan turin Tirhkoh Paula'n rinna a nghat a, Timothea hnenah sawi, Tleirawl a ni, Timothea keimahni ang rual a ni, chakna duhna a sozam thei lai tak a ni. Heti lai tak hian kan chakna kha kan control thei tho a ni. Kan kan chakna kha kan control thei a, kan fihlim thei a ni. Nupa karah chauh hman tur hi tleirawl lai hian hmang lo hram ang u. Kan thian pakhat kan rawn thawhpui tho tuna Champhai lama Senior Department inkhawmpuia Speaker tur hianin a awm a, thusawi na tur hmunah survey a nei a, online survey tho. Chutah chuan tlem a zawng kha lo fihlim tawh lo an awm a. Marawh chu an zingah pawhin kan awm mai thei. Ka sawi duh chu vawi khat lo che sual palh hian chhiat pui lo tur nge, zu lo khat kan lo in tawh anih pawn chhiat pui lo tur, damdawi kan lo ti ve zauh tawh anih pawn tih zawm lo tur. Chutiang chuan sex ah pawh second virginity te pawn tih kha kha tam chu kan sawi pui lo ang a. Nikum 2021 kan la hriam a, lockdown vang lai a ni. Kum tir atanga engemaw kan han zalen leh hlawk class te kan rawn kal thei a, mahse kan in lockdown leh a, chuti reng reng chu hun kan hmang a ni. Khati lai khan sorkar report a lan dan chuan AIDS vei thar HIV hrik kai thar kha hmuh chhuah sang la zariat sawmruk an awm tho a ni nikum khan. Chuan a zir ho ti lampang luh chil huai ka sawi dan chuan kum thum kal ta atang khan mipa leh mipa inkawp atangin hri kai an awm chho tan an ti. An report a lan dan chuan mipa leh mipa sex an hman dan te. Tin, hmani khan Chanmari Women Hall ah hian zirlai pawl program ah debate ah judge ah kan tang a, chumi kuma Positive network a local thusawitu ina sawi dan chuan electric thlen thei lohna hmunah pawh HIV hrik kai hmu chhuak a ti. Khawi khua ah pawh hian HIV hrik pahin a awm vek pawh a ni. Engtin a ni? Chu chu a duh chilh huain an sawi dan a ni a. Kan committee na te kan tih tih hunah te bazar kan inpel suau suau na te hian H a H vei HIV hrik kai a lo awm reng thei dawn a nih chu. Kan dinhmun hi chutiang chu a ni dawn a ni. Chutah an sawi zel danah chuan H vei HIV hrik kai za a 70 hi sex vanga kai an ni. Chuan a kai tam ber hi. Keimahni ang rual kum 15 atanga kum 35 inkar an ni leh ang a, chu chu productive age chi inthlah hun lai pawimawh tak kha a ni leh a si a. Chuvangin kan dinhmun hi a tha lo phawt a ni. Chu chu tleirawl te in hria pawh fimkhur ang u. Kan fihlimna tur a ni. Tia dawt leh chuan a light lampang sawi leh ta ila, rual awpna. Tunlai khawvela min chimtu hi rual awmna thil hi kan hmu zau che, kan hre zau che, kan ngaithla tam bawk sia tilo. Digital natives kan ni a, digital khawvela khawvel pang leh lama thil thleng kan hmu a, Korea rama keimahni ang rual ho leh kan ute rual deuh ho te khawlai leng an shopping lai te kan hmu a, tiro Hollywood an nungchang zawng zawng an incheina zawng zawng kan hria a. Chung bakah ei leh in lamah pawh hetah kan kawt kaia khawvela ei leh in changkang ber ber te kan ban phah a lo awm ta. Chu mai ni lova thawmhnaw ah pawh khawvela brand changkang ber ber tha ber ber kan hmuh phah a lo awm ta. Kan lei thei vek dawn a ni. Credit card kan neih chuan khawvel pang leh lam in pawh an chah thei. A credit card pawh ngai lo, debit card a chah thei pawh tam. Chutiang vel chu ni kan khawvel hi tawh a, globalization avangin a tir kan sawi tawh a. Chung chuan kan nunah hian rual awmna rawn thlen nasa em em a. Kan nu leh pa te leh keini pawhin kan hriatthiam phak bak hian rual thei rual lo ten an awm a ni. A chhan chu keini ang te kha chu kan nu leh pa te phei chu ni leh zual kan pi leh pu te phei kha chu fe kawng khat an liam za a, zal khat ah lo an nei ho a, an eizawn a inang vek a, an thawmhnaw a inang vek a, an chawhmeh a inang tlang a. Chutiang tawhin kan nu leh pa te ho pawh a ni tho. Christmas ah kawr thar an nei a, a pa chu kum tuanin kawr thar an nei pawn a van nei a, hausa deuhin an nei ni mai a. Ruai pawh Christmas bawr vel kan ṭheh kha a ni mai a. Unau. kawr te khaih ang pup mai kha ngai phei kha chuanin chutiang vel chu a ni a, rual awh na kha a nasa vak lo a ni. Keini ah chuan a ni tawh lo tirh. Thil hi kan awt a, kan en a, neih ve kan sa. Gadget changkang tak tak lo chhuak a, mobile phone changkang ber ber a rawn chhuak a, a dawt a thla leh a rawn chhuak leh a, an rawn launch leh a tikhanin a changkang pial pial a ni. Tin, chumai ni lova talent nei tha tak tak an tam si kan hriat te zingah zaithiam tak tak te, lam thiam tak tak te, lehkha thiam tak tak te, bright deuh deuh, future bright deuh deuh te kan hmu a tilo. Tin, chhungkaw nun hlim em em kan hmu a, khatiang zawng zawngah khan a ruk hian rual awm mai kan nei nasa a ni, tunlai te erawh pawh hian. Chu chu mithiam te sawi dan a ni a, mahse khang kha kan chhiatpui tur a ni lo ni. Kan ruahmawhna khan sualah min hruai tur ni lo a ni. A chhan chu Bible in engtin nge a sawi? Mosia hnena Pathian ina thu pek, thu sawm pek a pek kha, Awt suh, i veng te thil awt suh. Kan lo nei chak a, kan lo it viau nih pawn thil sual nih phah nan, ngaihtuahna sual neih phah nan, it sik phah nan kan hmang tur lo a ni. Chutlai taka chu kan emotion, kan rilru kut hmang kha kan control thei a ni. Chu taka chu Pathian ina mihring te min siam dan ropui tak mai chu a ni a. Chuvangin intihchian ru vang te kan indaih kan ti, kan indaih dan lah hi chaw ei tlem ei leh intih tlem hi indaih a ni ringawt lo va, kan taksa ina mamawh thil dang kan hlam chiah a, kan inchei chiah chiah khan kan taksa tan a pawi thei a ni. Hei tunhnaia an survey an sawi dan chuanin tleirawl rual leh thalai rual zingah hian intihchian ru vanga ei leh en an inhrek vak lo a, zana meng rei leh si te khang khan tam a, chung vang chuan thisen tlachham, anemia, thisen tlachhamna hri vei an tam a ni te a ni. Chung chu kan lo ni palh ang e. Intih che te kha a ngai hran lo, thau lutuk erawh chu ngai lo in control tur a ni. Erawh chu khami vanga kan taksa leh a kan rilru thlengin a tawrh phah khawp a, rual awh loh tur a ni. Pathian hian keimahni angin khawvel in a siam miah lo. Universe pumpuiah hian Pathian hianin thil a te ber lian ber thleng hianin a duh dan takah a siam a ni. Chutah chuan min siam dan ang kan lungawi a ngai a ni. Chu lungawina chu Bible kan siam sin atang ten kan nei dawn a. Midang nun leh midang chezia, midang hmel kan en atang te chuanin kan ruahawm a khan a sek pial pial dawn a. Chuvangin Tero te hianin chhe leh tha hriat a fim kan hmang thei vek tawh a ni. Hian dawt leh ka sawi leh duh chu identity crisis an ti a. Mithiam te sawi dan ang chiah ka sawi lo mai thei a. Kan nih leh kan hei fo tiro. Kan nih loh pui anga lan lei kan chak a. Pulpit atang mah ni se, mipa hian mipa rilru thu lo fo in tun lai chuan mipa hmeichhia maw tih tur te tam ta mai a ni tiro. Insta ah te han en tir tur che khan a then chuan an live vel a, ka en lutuk lo a. Mahni a lehkhabu tlang zarna a thusawi turin min ti a, chuta ka sawi chu tunlai kan ram hianin Alpha male a mamawh. Chu chu kan ram hma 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 bak a khan. Nangni ang rual hi tun decade tawpah hian KGP hruaitu te in ni dawn, graduate in ni tawh dawn, sorkar hna piah tak tak thawk rual te in ni tawh dawn. Tun decade tawpah, in decade kal mek tawpah hian chawhnu lamah tul aiin kan sawi kan tum ang a. Chumi tan chuan in zinga mipa hi chu mipa rilru kan pu tur a ni. Mipa rilru in pu tur a ni. Mipa hian mipa a ni tiin hei fo ning tunlai chuan hmeichhia pawh hian hmeichhia kan ni tih kan inhai thin. Entir nan hna kan han dawk a, kan han tlang bawk a, a mipa zawk tawng zuah zuah a, titi zuah zuah hmeichhia zawkin thutthleng an thiar a, a rit an han chawi a han ti vel a, mipa zawk khan an lo nuih vel. Khatiang khawvel, khatiang rual kha kan ti sawt a, mahse tunah hian ngaihtuahna seng vel a, mipa chu mipa a ni tur a ni. Alpha male Chinghniah hianin a pachal hi a chinghne chhungkaw rual kha 70 chuan tam tak a nei thin. Chung ho inngahna tur chu alpha male a pachal kha a awm ta. An ral beih dan tur engkimah hma hruai a kai hruai thin a ni. Chutiang ang mi chu kan ram hian a mamawh. Nangni tleirawl ho zing atang hian chutiang mi chu mipa ho phei awm a ngai. A chhan chu kan ram future ah hian tawngmawi lo ni ta ni ta lo se LGBTQ kan tih te heng ho hian. Kan CM ah te kan Minister ah te kan rawn tang chho ta se tur kan future hi kan thenawm te nen intihbuai chang te nei ta ila kan thlan chhe diai ngei mai dawn a nia. Kan tawng hawi lawi a ti mai ang. Chuvangin mipa tak tak kan hmuh chu ti rual hmeichhia pawh chutiang pawhin hmeichhia tak tak he hnam hianin mipa tak tak leh hmeichhia tak tak a chhiar khat ve ngai. Kan pipute hunah kha chuanin mipa kha chuan khawtlang an nuam. Sa leh ral an rawn hran chuan thih huamin an thawk chhuak thei. Hmeichhia in inchhung eirawngbawl inchhung hna an thawk tih khan fel tak an awm. Mahse kha tiang thlip thlep kha chu tunlai khawvel ah chuan a theih loh. Amaherawh chu kan rilru kut hmang erawh chu khati zawng khan paih tuna kan sen a ngai tleirawl te hian huaisen takin kan sen a ngai a ni. Tin, mentality chungchang buai te sawi leh ka duh. Ka sawi rei tawh lo ang. Nghak lei a, Mizo essays hmasa ber hi nghak lei a hi kan buaipui a, hei ka thawhhlan a ni Doctor DM a te ho te nen hian hma kan la a, Nghak lei Memorial Trust kan pek an bei chho a, ka chhip ah te hun kan la hmang tawh a. Nghak lei a kha a hun lai harsa ral tawh lai khan vawiin a KTP rual vel hi a ni. Thi turin ka lo haw a ti. Vairam atangin a chhan chu a hun laia tihdam thei lo natna TB natna a vei a, thih hma bakin TB natna vei kha chu khawih thiang lo chhungte pawna an awmpui ngam lo a hranpa in sak a enkawl tur a ni a, tin tihdamna damdawi awm lo vangin an thi mai dawn a ni. Chutiang chu nangni ai rual u awr a ni. Thi turin ka lo haw ti Mizoram. Mahse. Thih mai erawh chu duh miah lo. A chhan chu a rilru pun hmang huai sen lutuk a vawilah hian tleirawl te hianin kan hriat atan ka duh. Thihpui tur natna vein a awm a, a chang chuan a natna avain a chak em em a. Damdawi hi an hriat ui thi te kha ui an tal a, a thi kha a lum lai ten an intir thin a ni. Damdawi nia an hriat awm chhun a ni. Tunlaiin damdawi hmanga tihdam thei ni si lo. A beidawng miah lo mahse thi a tum lo kap ve nghal. Kha natna vei chung khan kum sawm chuang a la dam a, vawiin essay ropui ber te zinga mi a ropui ber anga mi tam takin an chhal thlirtu hi a ziak a ni. Thlirtu kha kan chhiar tawh mai thei tam tawh chu a ni. Thlirtu ah khan kap ve kha depression a nei loin a lang. Tunlai chuan kan beidawng hma deuh eng emaw hlek a kan beidawng a, hei mathematics te kan han zir a kan han thiam lo hlek a, tutor kan zawng a, ka hre thiam lo chu ni ka ti kan tia, tuition lakna tur kan zawng ruai thin. Kan nu leh pa kan pi leh pu te generation hi chu tuition lak tur an hre lo, an mahni thiam ang tawk in an zir chho mawp mawp a, private in BA, MA an pass. Vawiin a mi hlawhting tak tak an hming kan sawi thin te a ni. Chuvangin kan rilru kum hmang hi kan pi leh pu te rilru kum hmang hmu kha kan pu leh tur a ni. A tawpna ber atana kan sawi duh chu IT leh social media chungchang ni chin ah kan sawi tawh a. Tunlai khawvel kan buaipui em em IT leh social media leh a behbawm. Mobile game, internet game chungchang hi a ni. Kan buaipui nasa ti ru, survey a chhangtu zah a 61 hianin college, school an kal bakah ni khata an hun hman tam na ber nia sawi chu za 61 in mobile phone khawih nei a ti deuh thut ang. Tin, chung zinga 9% chuan lehkhabu siam nan hun a hmang tam ber an ti a. Infiam, insawizawi, gym kal tiang chi te, walk tiang chi te, khatiang chi nana hun ka hmang tam tih kha 4% vel khawp an awm a, thian kawm nan tih hi 4% vel an awm a ni. Mobile phone khawia hun hmang tam ber kha kan zingah hian 60% vel an ni. Kan hun kan hman tamna ber hi kan hlawkpui ang tih lai ka ngaihtuah ngai ta a ni. Chung zingah chuan eng media hi ngei tuipui ber tih khan social media tuipui ber kha tleirawl ho zingah khan 93% an awm a. Tin, eng social media platform ber hi ngei tuipui tih ah khanin Instagram tuipui ber hi tleirawl zingah nangmahni ho te phei ni chu 45% an awm a. YouTube tuipui ber hi 34% an awm a, WhatsApp tuipui ber hi 19%. Chuan social media ka khawi ngai lo tih hi 100% hlawm thung a ni. Kan tuipui ber chu khang ho kha a ni ta a ni. Khang kha kan hlawkpui ang, kan duh chu kan hlawkpui thei a ni. Keini ang rual tam tak hian mithiam nih nan leh khathiam nih nan te social media internet in hmang a ni. Internet hmangin mithiam a nih thei a ni. Chung atan te chuan hman tangkai tum ang awm hi ang. Chutih laiin internet game, mobile game khel thin hi Khel zeuh zeuh hi 52 an awm a, khel nasa em em ni hi 15 an awm a, khel ngai lo hi 33 an awm thung a ni. Khan sawi duh chu mobile game te internet game te khawi a nuam deuh a chak awm a nuam khawi lo ho chu. Mahse a siamtu te game ah hian kan lut a ni. A siamtu te hian addictive turin an siam a ni. A addict theih turin kan addict theih turin an siam ta. An tum kha kan ti hlawhtling ta, an insum tam tak lak lo nan an hmang ta. Keinin kan hun leh kan tha, kan lehkha zirna hun tha te, kan insawizawi-na hun tha te, kan lehkha chhiarna hun tha te kan lo hmang leh si. Chuvangin an game-ah hian kan lut a ni. Chutih laiin tih miah lo tur ti zawng inzirtir hi chu a chi tawk a ti lo. Hmang chu chhiatpui lo tura social media kan hman thiam hi ngai a. Tin, kan tangkaipui thei a ni. Kan tangkaipui thei thil hi kan chhiatpui tlat hi a buai thlak. Chem hriam tak hi inzai nan, inrih nan emaw, midang tih nat nan an hmang ila, kha chem kha a nih turin kan hmang lo tih a ni. Mahse, thil siam nan, thil suih nan, thil tangkai kan hman chuan chawhmeh chan nan te kan hman kha chuan thil tangkai tak kan hmang thei. Social media chu tih chiah chu kan hman tangkai thei a. Thil tha tih nan kan hlawkpui tur atan kan hman theih lai kan chhiatpui thei ni tih kha kan sawi duh a, a tawp ber kan sawi duh chu a tawp ber tak tak na tunlai media hi a bul thu chu kohhran a ni. Hei kan hre lo mai thei. Gutenberg-a'n 1470 vela mi printing press a hmu chhuak a, chumi hnu Bible a ziah an chhut a, chu chu khawvela Printing media in tan ang ni ta. Ka tawng chuan khawvel a darh chhuak a, 1910 Martin Lutheran-a Reformation a rawn tan chhuah pawh khan print media hmangin Kohhran siam thatna beihpian thlak chu chumi kal zelah chuanin Renaissance te a lo thleng a, tikhanin khawvel kha a tha zawngin rawn a rin lum leh chhuak. Chuvang chuan tun millennium in tan dawn khan London Times chuanin Khawvel hmun hrang hranga scientist te, lemziak thiam te, mi thiam bik zan thang chunga chung ho hnenah chuanin kum sang million ta chhunga mi ropui ber, Man of the Millennium, an thlan tir a. Chuta an thlan chhuah chu Johannes Gutenberg kha a ni, printing press an chhuak tu. Chumi a kan sawi duh chu printing press kha khawvel her danglam tu a ni a, media inṭanna a ni a, chutah chuan a hma pawh tlangau te chu lawm tho a media pek kha chu nei tho a printing media inṭanna a ni a. Chuta a hmanraw hmasa ber leh a hriam ber chu Bible hi a ni. Chu Bible chu kan hman phak vek ang awm ta a ni. Bible hi chhiar hrin ang u. Hemi hmang hianin khawvel hi Pathian hianin a hneh te hi daih a, Pathian thu hmangin chu Bible chu kan ban phak vek a awm a, hei hi khawvela literature ropui ber a ni bawk a ni. Chu Bible hmang chuan Tirhkoh Paula pawn Timothea hnenah khan Pathian thu chhiar hrim turin engkim a fimkhur turin a chah a ni. Chu a thusa chu keini tan pawh hian Vawini thleng hian a lo han tak a, a la reh vek ang reng a ni. Thuriltute bungsawm khat changkua ah chuan thalai te u in thalai chen ula, in lo naupan viau lai hian hlim rawh u. Amaherawh chu Pathianin min chungah rorel rawh tih hre reng ang che u. Engmah engto nei suh ula, in pang dinna tu awm hek suh se. In thalai hun a rei dawn lo, in mi vang lai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te ro thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo e, i tihna tur kum te ro thlen hma hian te ni. Lalpan kan thu sawi te hmangin sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kum hnih zet mai inkhawmpui nei thei lova kum kan hman tawh hnuin Chanmari Pastor Bial Senior Department inkhawmpui vawiinah kan hmang leh ta. Lalpa kan Pathian naupang ten Thurin te, Hindi fakna hla te mawi tak thiam takin an sa a, khang te kha inkhawm ho te leh anmahni tan ngei pawh kan nitin nuna tangkai kan hman theihna turin man min sawm chauh a kan duh e. Hindi thu kan sawi tak te, kan ngaihthlak tak te kha heng tlem lo te tan hian khawngaih takin man min sawm chak ang che. Isua Krista hming hian kan bial che.